tutuma chuan Facebook private video te group video te a download dan kan lo en hodon ani heng Play Store mi application te hi chuanin download thei lo tika anei thina amai ro chu tutuma kan thil ti tura hi chuanin download thei lo kha anei vak don lo ani engma application ngai lo Chrome browser atringin kan ti don ane ole ama severa chuan Chrome browser a hian ilutanga Chrome a hianim I Facebook kha I login don ani I Facebook account khai login ang ti chuan ta hian ilutanga ta hianin facebook.com ti I type anga chuan I search ang ikalang facebook.com ikala ole hei password le phone number sutna oma helai mi hi fill up anga chumi nuwa I login don ani ole I login ang ti hian ole yo ke nga ole tikhanin kan login to ta a ti chuanin kan back chuakang ti chuanin Facebook a hianin kan lutang video kan download ton chin ani eng video po private ani emo group ani emo khami kha kan download don ane chinina test nan ole hi single te in bem na le thian thar zon na mun hei group ani ya mi kan download don chin ani hei group video ni ta tan kan lutang chuanin a link kha kan copy don ani chuan kan back chuanga Chrome browser kan lutang ole hetila hianin a link kha kan paste don ani ole ti chuanin kan kalang hela hian kan nga kanga ole hei hi ani a ti chuanin hetilan kan lut liang facebook.com ole hei pencil a hian ni lut liang ti chuan toy phenga hei hi toy phenga m.facebook.com a hianin m.c a hianin basic ti ida bel don ni basic mbasic.facebook.com ole tani lutang ti chuanin play button a hian lutanga ti chuanin dila hian lut liang chuanin download ole tikhan I download ta a details ole kan download zo tikhanin gallery a khan tikhanin ein save anga a om don ani ti chuanin Facebook story download dan chu a main ka upload to thowa in lo type don ani ole ka channel a khanin story download dan chu ka da to thowa Facebook story download dan ole hi aneya in lo view nga in lo enanga in du kha chu ole ka lo me